Kapa min hril bai chawi teiral te ton tuma ka thil ron soi tur hi kapa in atlang wal chua lima athil ton le anu dewa kapi thla a chua dan chung chang vel min hril ania ngai thla kanom jok na ta na atong kamang hian kan soi mai anga puro ding lian a thla an mu dan chung chang vel hi kan ta lang ma sang e kapa tong kamang in hun le ni te liam ve ze la kan hun lai te kha chuan sikul te chu ve tho ma se kan ngai poi mo lu tuk lo wa chhor rual kan ni kha chuan sikul kal lam pangai chuan kan chung terel ruwa khan haram lam panga na thoka liam kha alang lian zo ka chuwang chuan ke ni po chu tu ha koi rual kan ni vela tang chuan haram lam pang na chu akula ta in kan thok chho ani ngal mo ya thingtlang ate chuan kumsom panga chhobor vel kan ni hi chuan kanin titlang wal mai thina zan lampanga po hian kan chaw viau te ni lo chuan nularim hian kan chuak ve ngal mai thina ni chutiang chuan zantin deuh tho mai hi nula chu kan rim thina chuti hunlai chuan kan khuwa hian khodanga nupui wa nei zok chu anupui nen an thena wangin kan khuwa hin lo let lea a ming chu roding liana ania keiniai chuan kumsom donin au po me an soidan chuan apazin na khuwa hian doi thiamin annu chu ai tlat mai sia chupa doi thiam chuan puroding nina chu adoya ta ni o me annu tan chuan miang lo hanum puingot mai chu thil ti chi hani si lo wa ti chuan au nau te chuan puroding nina chu an va hruai chuak tangot mai ni anu de wa chuan chu doi thiam panin chuan proding lina nupui po chu anin nei tamai nin an soya tak ni mo kan khoran nuwa po chuan a buai chu a re thei chuang reng lo ko ran mi te le pathian rong bol tu kan khuwa mi hlim kan tiang chin te chuan tong trai na te an nei sak lut mai thin ma se engmo chang chuna buai chu han re ve deuh thin ma se la anu deuh loka hian ron buai le mai thin hetianga buai dan hi meichia chhul thalo danang deuh hi nia a buai chhuwa to hi chuan bia ka hremi lowa aril ro om hi ati top mai thin a chang le saruak te hian kholaya chuna kal thina a chang phei chuan nim ko pang ve na to te leya eng moran ek tla te hi ai mai thina anu de wa chun pa ngai deuh hin ron har chuak ve le thin chutianga ron har chhuwa chang chuna dan chu a hre thiam ve dewa niang chu azak theim maya no pang tlemal a deuh te chuan a chang chuan hei saruka local pa kha local le to te a hriata chuan an lo ti thina ni oma chungvel te chuan aril ru chu atinom lo chhota viu mai ni khat chu proding lina chu choi kham fekal hun bor vela ram noi lampang pana a chuak chu tlaya po chuan aron hota reng lo mai an chung ko ho chuan chumi jana chuan arukin an lo jong tlai war ani oma ma se khoya ma chuan anu ma chu mu tu reng om lo atuka chuan oime lampang te hriat tir an nia ti chuan khotlang chuan puroding lian a zon na chu kan tran ta ni kan khuwa din ani tira tang hian tun tum hi mi bo kan nei voi khatna ani hian o me ti chuan mi bo zon na chu nura le tlangwal nu le pa a tha hruila thadeu chen mai chuan ramlam panga chuan kan thok mu preng maya kho thenam te po chuan mi chu anon pui ve thin boka ma se mi zawina ni sari hun chung kan zonanga chuan engma reng chu han mu le henama hian kan liange hantina tur po chu pakhat ma kan mulawani chu ni khuwa te halo rei zela thani don chu haliam ta o me magdeu mai chu hetianga puroding liana akhong cher bongu ta tang hian anupui khoran de ya pasalwa nei le ta kha khanu kha alo boina sa thina ni oma ma se hi chu anu de ya mi soi kan hriat le nia tak ani em ka hre chi alo an soidan chuan zanlai vela te hian ataksa khoi molai chu siwak ang mai hian air le zok thina ti buai tu mu thei si lo anei nin an soi thina ma se puroding liana kha heti lai hian athi ti kan la hremi lovani
ni khuwa te haliam zela ni khat chu dai hnaya chuan pilal kung te nu fa chu tua thing phur turin an chhuwa ka heti hun lai hi phawang a tho chho tran to ni ani nu fa chu an voi ni kal na chuan an thing ro da khol sa chu an na zo ta mai sia ni la chu ratlang sang ve bok nen voi khat chu I phom le te ngo an tia a man kal ma bak vel nim pik lai de wa te chuan an wa zong ta ni o me chuta chuan ru ro vek a konga chin chau thing bula lo la khom nuang mai hi an wa muta mai ni chu a noya chuan mihring troi to taksa a thuam no them ni om tak tak te po chu alo om nual mai boka ama kan ti dun khop mai chuta pilal kungi chu chunglam panga chuna han hoi chowa ru ro a konga chin chunglam zong thing kung lo lain khai chu a han muta mai ni chu anu fa chuan hlau bak lengin in lampanga chuan an tlan honga an man ro eng ma po chu hon lovin an thil ton chung chang vel chu ina chuan an wa soita ni ti chuan kho chunga puitling omang ang chu ru rawan hmuna lampanga chuan an kal khom ta nga la poro ding lian angei kha ni ti hriat tak mai hian asana bun thito po chu alo la bun ran maya akonga china hina bunga ni maya aru peng tin te hi alain zom deu thap maya ain khai re ngai toin amak zo khop mai kini ho po chu hemini hian lowa kan fe ni nia wangin in kan thlen hi chuan a phomna tur thlan te ano lai zo vek to maya intify po intify masalowin chumitlaya la la chuan puro ding ni na chu kan vui liam ta ni khatia athi ti kan hriat ma zong kha chuan khoi khoi mo kho ran de ya te halo wa te chhuwa kanga kan khuwa la hi barmaram ri ni bok nen barmaram chung lampang ate hian alu chhuani anga ti ngai dan kha kan ne nia athi kha ring lo kha kanom furani ma se khatianga aru ro vel kan han mu chhuata ka kha chuan athi na po abonia khan ani don ani ti chu achiang tareng mai khatia athi ti kan hriat hun chung zong khan puro ding ni na thla hi muemo thom ka hria timo po hi anomom ka hre hau lova ma se aru ro te thlan muala kan han William no ni thum ni vela tang chuan emo soi neu om chho tran tatlat mai le keipo hetianga tongzinga hian katel ve kalmo maya zan khat chu ka thian te na ria ka tuma ma se anu le pa chu an hauna sa deuh bok nen nuam ka ti chi lo wang chuan zandar som pakhat bor vela chuan kanin lampang pan chuan ka ho chho nak mai apa hi zuim thina nia a thik tho hi a chem mai bok huat tur moi lo thleng mai hian a hovek moti mai tur hi nia chu wang chuan ang thom chu ka hre pe lo bok nen kanin lampang chu pan chho ta ka nia kanin chu ka thleng chho trep to konglaya chuan mi pakhat kongpui thlang lampang lo thutung ut mai hi kan hmuwa helai hi puro ding ni na te in takpo ni san lo ma se alo thut te dan top chu abula in om chutan pa ber chu ni mai tura ka nga ya keipo chu engma ngai thalo na po nei lo chuan ka chho ve zel mai bok in biak phak na to vel lekin kanin nei to tia chuan kapu kha iwan meng rei vea enge ni thil chani nei mi ka tia min chang haulo mai a hoina lampang chu ka zuk hoi vea khoilai ma chu han mu chian theilai po omlo a thim tharup mai bok sia enge ni ena kan tilea chutia kan biak le po chom mi chula chang chuang lo ain thuam dan la chu thlasi khowo lai po lani si lo chuan korlum le ke korlum lampang chu a hlun mai le nga la anom sam lo mani chu ka tia kan le mai chu ka tum chuta aron ding chuak ta chu mai le kan taksa khamlu tu kan han tiriang mai hian a khup nge a khoi molai chu a rin yang chu ari chu maya chu chuan ka beng chu verta zar mai tunge moni reng le tin ka hoilet le ta lom chuta le kalampang hoi chuan thani don diam ta boral to puro ding lian ange mai chu mel mai duk chur mai hian kalamalo hoi tareng mai ni chu kanom na lai kha thing hlimina enga hlelo na lai lo ni kher bok nen kanin mu chiang tangang maya zanrei lampang to ania wangin
เวงลุลำปังอุยเบาเล่าเล่าถมปากเองถมมาเสียตัวรมโตโลวะมักกติเตสินกะเหล่าลุตุกโจกะดินคงเดวอัดมายะมาเซอตัวปาจวนแกติหวยลุยะกะปูนังมาโลกันตียะกะโอเตโจอะขอร์ชวกเฮียลินกะเสียอันนี้จวนเองตินมามินช่างเหล่าเฮียนอะหอยวงในลำปังคะอปันทัดาอะกัลนี่ปอเฮียนกะเชลวะอะตอลทัดเดลอันนี้เบรโจกะเหล่าตะลุตุกโจเกยปออินเฮรบุตินอาจักเทียงเบรจวนกัดลานชาวะจงไลกะกัลชาวนาไลลาโจลุงทิลตำนาไลในบกเนนกัดลุบกชาวเดวทบมายะไว้ทงเวลาโจกัดลูเมจุไลปรดิงนี่นักมูนาไลเลกันนินการอะไรฮอลเวลตะกัดเฮงชวังตีอาจวนปรดิงเนี่ยเราดินนับุลาอินขามินในตัวเตอาร์วุลไลขันนี้อินกัสเซียไอตัวทอมจุกัสเซียมินว่าหันติเหลาจวลตะเกมบักเลงินอมจงบาลชาวนูขบินกบกศพชาวฮีนิเบอร์มายาอินช่วงอาจวนอัตลูกเฮียนกัดลุตันนิเบอร์มายกันนินกงขาร์ฮีอังเงลุตุกโลวางินเองตินิโมหันนำเจ้าเฮียนไอ้ห้องไม่ไทยทีนะจู่ก็เสียชาวบางกัดช่วงเตปอกาวบวยโลวะการิลุดเดวรุมมายกป้าจวนเท้าชัวกะมีดังได้โมมินตียอารมณ์พกขบมายเองติงเงียเตียอารมณ์ตียเกยจวนคู่ตาควรเองมวยมิรอนมาโลมเลอุยนีนกะเสียแต่กันติบานัวยากระจงโจกป้าจวนง่ายทัดยังเสละง่ายทัดลุนตัวเราตีโจอาเรทียมเงียงมาเซเองมาโจกะสอยเชียงดูตลอวะกาวมเบรจวลปุยเตโจกติไฟทัวกะกะถ่วมโนโปโจสุกตัวกันดาคมนลำปังอาจวนกับผมเพงฮาลบกเกโปโจกะคุมลำปังอาจวนกับมุตามักไม่นี่กะเชียนป้ากะติกะเรียตุมนัดเตคะอันนี้โปฮีอนุเลป้าอันโปโรกะชัดเดวจางฮิจวนกันนี่นาเตโปฮีนารอนเรียกเวฟูชีนะอารอนเรียจางฮิจวนชุดเหงเสียเฮียนกันมุไม่ชีนจุมิจานิโรโจกเฮมาจวนกับมุตาบัลมายาเชียนโดนอินกอมไงตักนุปุยละในโลเวโจรำลำเลอินลำปังอาโปเฮียนกันอินทามิอุโลฮันิเบเรจุมิจานาจวนกัดหิลมูบางจุงเอนี่กัมุหิลเลยเทเดโลมายาอินกัดเห็นนัวกับปาเมลกันมูตักชินาขจวนกัเหล่านัตเคะอากิยมดวกนิเบอร์ไม่เฮียนกัเสียมาเซมุทิลโจกะฮาร์สัตตัดลักไม่จิงลำปังควรมาซาอควงเทียตัวอังตีอาจวนเกยโปโจกัมุหิลเวเทตัดเจ้าวันนี้เกยเจ้าเหล่าโปเฮียนปุโรดิ้งลีนัทฮาโจอันมุตาโฟมายาเฮติยังะทำมูอันสวยเร่งเฮียนมักดึกไม่โจอารวงกันพูมเฟลโตนูค่ะอันนี้เดวเซลมายาอามาลำปังอาคารอัฐาคารขชุงค่ะอันละรอนฟังโลเวเตโปอันนี้มานาเลปักหัดกันสวยเลยลูกงะปุโรดิ้งลีนัทฮามูทวันนี้จันขัดโจอันนี้หน่วยอาจวนพุนเดบุลทอมฮีอาเซียนิโอเมอามิงกับไปน่าสวยค่ะกระเสตัดสิเลวะปะขัดตีนกันดามยังเงจุมิจานาจวนอนุปุยจวนอโลเชมาซาโจกะอันป้าโจอากาศทว่าอาร์คอยตุมเวลันนิโลโมตีนอันป้าโปโจไงทัดโลนัยเอ็มโปในโลวินอันนี้หน่วยอาจวนฉุกขมายาอันอารินฮีอินหน่วยอันสานิงตัวนี้สีเดนเนนจวนอินหน่วยโจอาจุกชุนกัวละอินหน่วยจินตกาจวนเอ็งมาจุดที่ยังทอมหันเสียมเทตัวเรามังโจอามุจวงโลไงทัดโลนัยเอ็มโปในโลจวนอันกดลำปังอาจวนโฉไม่ตุมาอันกดแทงโฉวะจุดอาจวนอันนินปันทักนะจุมีกงเตโจสีเดจวนหันเอ็นเนเครเป็กจุดอาเล่อันนินลำปังหอยจวนอันนินจังปัวละโลเตลุงวมพากเล็กตัวราจวนปะขัดโลดิ้งรุนไม่โจหันชุนหูตานิโจตุงเงินเรียตุมจวนสีเดจวนหมายจวนเวลโจอันชุนเล็กเครเป็กเชียงลุตุกไม่เฮียนปุโรดิ้งเลียนานีตีโจอันมุตากับโมดานังเดวขานานีโปเฮียนอ่ะไม่โจอธิมุกมายามิทิโตตักษาดุมเดวหัวมโตเมลฮีอปูนีน่ะสวยเวบกอันนี้โปจวนปัดลิงกันนี่โตนาอินขัดเตียงะกันมุเตตบไม่ขัดโจมีทองเวบกะขัดดิ้งเวเดวจดเทตีน่ะสวยสีเดโจอ่ะเม็ดเทมาติจวนอ่ะเม็ดเองเลงอัลทัวยาอดินนังไอหันชุนเลจวนปุโรดิ้งลีนาเร่งจูอโลโตโลวะกงดุงจวนจูอชุนโฉโปจวนตูมาเร่งมิชิงโม
รันกันหูหลังตักเงียนโปจูตู้มาหันชุนหูอันนี้ตะช่วงละวันนี้จูที่ชวนไงทะเลาะเพ่ไม่ชวนอันนี้โปจูอันนี้ช่วงอาจุนลุตักงาละจุมิจานาชวนจูป้าชวนกามุหิลบิกโลตีนกป้าบุลาชวนสวยนี่โอเมขมิชินข้าปุโรดิ้งเลียนทากป้าเลอันนี้บุลามีน่าอมูดานจันจินจูนิตาไม่เสละอดดเลตานาชวนกปีทากป้าอินะอมูเลอโทมเรียดานจันจินเวลฮีกันสวยชุนจงเวลเตียงกป้าฮีปะโดยเจปนิชันโลวะอาฟาเตโฮโปฮีกันโดยเจเปมเอ็มบิกโลตุนจุมกัทิลันสวยตูรฮีเกนี่โปกันปุยตินเวกโตนัวกป้าอินะมินศิลานียาเกยตักเพฮิชวนกับปีฮีกัมมันโลชิมชิมันนี่กันูนาวโปเอาปลัมปฐุมเฮียนอันมุมันนะเชียงตะกะเสียโจเอาปาปะนีเจ้าเฮนียาเกลาโจอปารุกนะโจกันิบกเนนกะตานชวนกับปีโจอัตกะเองอังเมลปูเงนิโจกะเชโลชิมชิมตีนานิโจกับปาจงกำมังเฮียนกันดามยังอ่ะอินูเนนักนินเนนูกุมงาเวลอเลียมังเตียชวนอีปีชวนมินโบรัลสันตมายายูเตปัทุมฮีอันเปียงโตนี่อีปีข้าตักสลัมปังอินโซเซนเนวเนวฮิโจอันนี้เวทีนะมาเซนุตัวเชลตักอันนี้วางคานทำตัวนั้นหันกัลปุยง่ายขบคานง่ายลบว่ามาเซอธิมาทัทุมเวลมังเตียจังคานอินลำปังอาฮิจวนอาเจทับไปมิวโตลบว่ากันอินเอ็นกอลเดวโจดมายีจุดที่ไล่จวนอีปูจวนนาโจมินทอปุยไปมาเซละอีปีโจอมังง่ายทินเสียอินูละอีอูเตหาวอมังง่ายเวลเซลบกเนนจวนเกมาชวนรำชุกจังเดียวตบมายาอีปีจุดดำโลโลเซลังชวนอีปูอินโนปังจุโลอมเซลาอินูเนนชวนรำลำปังนาชุโทไม่กันริลรูกันนี้ยามาเซดูดานเดียกกินทีละกัลเทสีโลมานี่เจ้าว่าลังหันเฟชวนนาโทโซจูฮาร์สียกติยารำมาชวนกริยกตาโลมเฮติลายฮิชวนปีฮิลาปูรัลโลวะจันขัดจูมาเดวตะกากมัวรัวจูอมีเดวเสียงเสียงมายีกระทำส่งจูดีอันยวางินรวนสวรโปจวนมุตินวมตกตัวเวลเตเฮียนอัฐมเมมมายากอลำปังตุยหกลวงโรจูอัฐมจูอัฐขบมายีจุติลายจวนกระทำฉักลำปังจังจวนอีปีโองไม่ขานเตียมิรอนตียไว้ทุ่มไล่ไม่จูมิรอนอาวานีเคยโปจูกัยตุงหระกะละมุทิลเจลาวางินทำกงขาร์จูกับหงะกะหันดักชัวกะปนลาจูรัวซูร์นิบกะชุมเตจูอันจิงเดวมุกมายาตัวมาจูกะหันมุทัยสีโลอีปีนี่จวนกะเชทาวนาอินอีปีจูดำโนวางินรันกัลโดนโลตีจูกะเชจีงเราปุยสีตุงเอโอกันติริงอุตาไว้นี่เวลขันเอาปจวนตัวมาจวนมินช่างโลเตียเตียมินเกาตัวฮีอีปีเลยปูเจ้าเฮียนนี่ยาจูวังจวนอันโอจูกะเชสังขบมายีอันนูเดว่าจวนเกยโปจูกะมูเวเลตัมยาสุดที่กะมุดนัวจวนกะลมุหิลตัมยานี่ยังกะมุดหิลตุยไลจวนทำตับฉักลำปังอาจวนอริเรกเรกฮิกะเชเลทีนะกะเชียติราจวนอรัมสะจูเวลินเอตูรันจงนี่ไม่ตูรักง่ายมาเซอันนูเดว่าจวนมีกันหันเชมาที่ถอยนาเชมจงอาริเล็บเล็บอังเตจูกะเชตไม่นิจูจุดอาจวนเกยโปตับฉักลำปังหอยโลจงอามูกันเยวางินตับฉักลำปังมุดให้ตัวจวนกันอินเฮระกับหอยเพยจวนตัวเอโมอากาลเลียมจุขีกับมูอาทิมจินไม่เองอินะเอ็นพักเราจินาจวนอากาลเลียมทานิไม่เฮียนกะเสียลูกหามาตอร์ชไลท์กระดาษจูกับพอร์ชัวกะสีเดจวนกันเอ็นเวล่าทำชูงาจวนเกมาเจ้าจูมีสิงกองบกสีมักกติจูกระเทาชัวกะเมลาจูชมกาลเห็มตีเสียตักไม่เฮียนอตุกะเชมาเลไม่ตานกติทิ้งถุนุงตับวุดดุกะกะวูนันจูอลวินไฮไฟเวกมายาทิ้งรับกระเรบเราซาหูจูปัทุมอลวินตัวนี้จูมักกติรุตุกจูทำกงขาร์เดจูอินห้องอมันนิโรโมตีนกันดักวอลเวล่าคอยไล่มาจูดังลำเร่งอมสีเหลาทำกงขาเรโมนำท่ากระจังเตนนิงเหลาจวนคอยไล่จังมาจวนไม่เชื่อมตัวขบะเริ่มเสียหันลุนตัวจูเอามินกระเชบกสีเหลา
mei chu tuilo zet mai chuan alhoi khatna chu kai re ma ti chuna bak zong chu ka pot do ka buta chuna ling chu ka bur nan le ta kamu le ta ringot mai ni kaliam zoi ka mu kha tunge ni tang le ti ringot mai chu ka mut huna chuan ka ngai tua darkar kha travel kamu liang tia chuan kol po roneng tana keipo mu hil to bik lovin meite chu kanun thalea chumini ni leng mai chuan ka ngai chu tha theilo ipi chunga chuan engemaw tak chu a thleng don ta hriat na hi ka nei ani ka hlawang nge chuan chuma hlo ka thlo malai chol ka neyang ti bel bora chuan ipi thatlo thu chu zual ko anon kal tamaya ti chuan midang ho po chu zual ko chuan a au ta zela kalo han kalang yo ka tia kema chu ka kal chhawani khochhung kalu trep to tia chuan ngo ve deuh oi me huan kan ti mai thin hi oma chu thingpui chang tak tak ding khom ruang na ni chulai a chung han kalu to hi chuan ni a en that vak lo tuma phei chuna thim ve deuh roi thina kanunga chuan man mo takamin zui thom hi aronom le thin ma se kongkam vela chuan nim tro tama wangin kongla chu a mu thui theilo viu maya ka hoilet lain engma ka mungai box si lo khochhung po ka mu phak tuang ti bela tang chuan te a ti bok hian ipi o ang tak mai khan miron ko le ta ni chu ka kallai chu ka ding chat maya o chu kan ngai tu chianga ipi ni tlatin ka hria man mo bak leng chuan khochhung lampang chu ka pan ta ni in ka zuk thlen chuan ipi chu amar hi alo lo ve cheng chenga aku chu kan khoya magdeu mai chu ama an biak powa men po meng thape to lo kha akuta amar om lo kan zong chu zoi muang hian kalam chu aron hoya mi chu aron mel trok mai ni chu kalung chu chekhop maya thi to turia ka ngain milo la mel pe chu ka trap hom maya chumi no minisom ni vel haliamang tia chuan ipi chu achat thazui tamai ani ka thil ton tan vel chungchang te kan ngai tu kir phei kha chuan kanu chu zan lampang atang chuan engtin mo tak har satna lo tok to ni chu ka ringa kanu bula chuan engtikin nge azual dewa tin acha thlang nuwa chon ka zota ni zan atang to khan nia kapa bula khan kanon ko tir mai don che mi tin thu kan ron thina kapa khan acha vele mayanga titlat sia tin kanu chona soya zan lampanga ka thil ton te kan ngai tu kir phei chuan kanu tha chuan miron kanani ti chu hairul ani lo ti chuan ipi chu kan vui liam ta ipi chu adam thatlai chuan lade thiam mai niya kanin chunga hian apuan ta tur la ban te hi om nep nup mai thin a thi don thleng mai po khan la a khoi chun zom theilo kha kanin bang vel ate khan alain bang nuang mai thina ti chuan khwarin ria hun te hazawa atam jok chu aim pu chuak to me zan khat chu tuim emakan mutlai hian kanin hnuya chuan herota la kan han her yang hi aron ri chuak tamai ni chu kan vai mai chuan kan tho su maya ipi herot chu kan lo la lut lo ni ti po chu kan hre chuak zok mai khatia boral ta ka khan a her o chu mundanga dalovin tlema thanem ngai de ho khan kan to lutuk hlau khan in hnuya khan ano zuk da thani oma ti chuan zan chon herot chu kan na chowa threlana chuan kan hlang ta dei mai ni anu de ya inu hian amang chho vele ta tin min hril thina chumi zana chuan anin riak lom chhun bo chu kan chung nai takani to wang na tlang thang lo mai ni tin kapa chuna soibok tin kapa vek hian zan khat chu kapi boral tang hian kumchan ve don chu haliam to ome kan lowa chuan sangal an chhuwa pho thina wangin kapa chuan sangal chu zana chuan achanga chutia thang te a sangal changa a thut wang lai chuan kan tham lampang atang chuan kapi chuan kapa chu te a ti bok hin lo aw le ni ome chumi tum chuan kapa ina soidanin ka e chuak nge a kanu enge ni ta tin ka changa ni tin a soi ti chuan kapa chu thama chuna han chowa chumi zana chuan sangal reng a chang chuak lowa atu singa chuan in lampanga ho taringot maya hetianga kapi a oni om tak rama umlaya hriat le tang hin mak deuh mai chu kan lowa chuna ma zonga sangal chuak luk si kha voi khatma
บูเซงโซเทงไม่โปจวนสังหัลจวนชวกโลวะกันรีเตฮเวโรจูอันติเชียสักนูลนิโอเมตินหลังวาลเช่นขัดเฮียนกับไปนสวยดานชวนกันินวรันดาติมอีละขัดอีไลกันินขะกับปาสวยดานมังชวนมันไลอินสักดานดิกตักหันนูเดวเชียคานชักลำปังอาคานบูเดนนะสุกเลสุมขะอมงาละอับังเวลาชวนอาร์ฟุกนัตัวเตอันคำทุกทีนะอาร์ทุมหิมเตหันยิงุดเหล่าชวนโปนาชวนอนุมเดวเวกทีนอเลียนเดวตัวหูจุงไลฟุกนัตัวรันเสียมาชวนนั้นผมไม่ทีนี่โอมาจุงไลอาร์ไอวักจุหลังวาลจันเลี้ยงหัวลำปังเฮียนอันเชื่อทีนี่โอมาจังขัดจุกันินลำปังอาร์ไอถมอันเชื่อเลชวนตุงเอคอยตีเรียตุมินหลังวาลหูจุอนุมทานทานี่โอมาจุมิจานาชวนกันวรันดาจังชวนตัวโมจักฟัชนมายะกันหวนมงลำปังปนะจักมายะกัลทาฮีอันมูนิโอมาอากัลจักลุตุกชวนอันไงติดชาลวะอันนี้โปจุอันตุมโตยเสตาติชวนกันนินาชวนกับป้าจนจุมิจานชวนอาไรถมจุเลวเสวบกเนนอรอนชวกจิบกะอันนี้เขาเนนจนหันสวยโฮปะจักเด็กมายะตัวโมกัลทาอันหมูถูอันหันสวยตากาชวนกับป้าชวนไงดานโตกะเทียมตานีกับปีท้าชวนอาร์จุอารอนคอยนิตูรานง่ายตั้งหมดไม่นี่เฮมินหน่วยโรฮิชวนหุ่นเตะกัลเลียมตั้มตะบกเนกับปีท้ามูเลอัทอมเรียโอมังจุสวยตัวจุหอมจุยวักตะลวันโอเมเฮตียงลำปังฮีหันดาลันชุนจอมเซลปกันตุมังะเฮวิดีโอลงง่ายทัตุจงเตไลค์ลำปังข้ามิโนอวดทารสักตูรินกันเงินเวจวันเยอินทรางบายเจวบรีซีกัดเชียนป้ายมินสิลฮีกันสวยเวเตียงกัดเชียนป้ายฮีอาทิลตีน่าเร่งซีเรียสไทยไม่โดตาสวยโปกลาเชียดง่ายมีอลวันนี้ตัวน่ะกัดฮิลรันสวยตัวมินสิลโปฮีโดตานี่ตบจุกริงบิกลวะอาเชียนเตนี่น่ะอันทิลตอนฮานียไงข้ากันนมจกน่าน่ะอามาจงกำมังเฮียนกันสวยมายังไงคุมสังนิสมขานเบงกาโลราเลขาจิรตัวรินกันสุขลาเชียนปฐุมกันอินจุยลาเกเลสางเลวิกตอร์เตกันนี่คอลเลจมิสันเตกันตีเพลจวาชวนอินลัวตัวกันจงรินายอินหันลัวไม่ตัวจูอวังขบไม่กันหมดชุนเตลาจูลัวมันจูฮัตโตมายาเบยดงตักจงชวนกันจงเสลาอัตโตปะชวนกันคอลเลจจังอุตโตกัลวังไงน่าฟัลเดวเล็กอาชวนอินลัทเวดไม่อาชวงอาชวนกิมไม่ทีวีฟริจวอชิ่งแมชชีนเอซีเลชุดเฮงเตคุมดอกการเฮงไม่อมซาเดวไม่จูกันมุฟูตาลไม่เล่อาบงรัวอมกิมตานไงตัวชวนอลัวมันลาจูอัตโลเมไม่เอ็งมา security deposit ไวรามาฮิชวนอินลัวโดนเฮียนทักขัดอินลัวมันอัดวันสเปกเฮียงไงเดวเวกทีนะชุดยังโปจูอ่างไงละวันนี้จู security deposit จูเอ็งมาเปกอ่างไงละวะกันลมจกมากันตานชวนอาบหันวันในทักตะเกมไอ้นมตานริมฮีปนลำจูอันลุยเพเดวตัวบางละอังชีฮีนี่ยฟัลเดวเล็กเอาบกเกจวนปอยกติโลโจกะฟัลเดวเล็กเอาจูทวมเบงเชงตั้มละวังเลขาโปชาเดวินกันจิรไทยโจกินการินวางนี่อาจุงละมาลาชวนรูมปันนิโอมาอันนัวรูมขัดเลกิเชนเอามากันเชียนเฮาชวนอินลัวมันเตกันเปเฟระอตุกาชวนกันอินสวนลุตังฮาลนี่รูมทุ่มมาบกะอาสังเชิญรูมจุกันลัวอันนัวลำปังจูเกมาอินกัลัวบีกะอาจุงละมารูมชันเวอาสังเลวิกตอร์ชวนออกมากันอินเทียร์ลุจูกันหาบกะกันสาวตลางลมันยังโจโปเอเปกันลวะกันบัวฟ้ายกันมุหิลตังฮาลนี่กัดเชียนเตปันฮิโปฮีอันมุเวงฮัลไม่บกะเฮมิจานาฮีอันกันสาวเดอุบกเนนกันมุตุยบกะเองโถมมากันเชลโลชิมานี่อตุคัวโลบาร์จวนโกเลสเตกันหันกะละกันโหจูอินชุงจูอโลนกนัสมัยทวมโนกันพอชัวมีอโลเตโปจูอโลอินเทตาริมรุมมายามาเซเองอาวักมากังไงโลวะจงอันตำชินวังฮีอัน
an lo lut ni tura ka ngaya chung chuan an lo phot dar ani ka ring mai sangai ro hi chu pachim lim le doi se ve de mai ni ya ruk ru hi an lu dam ni le ati deuh chen maya ma se engma kan bung ro tha deuh chu bo bok si lo thlasang ani don hi kan han ti ya alo hlau deuh le ngal Victor nen chuan kan soi thaya anui chu azalo kherasin zanalo nia rongte kan han bola chote kan han ei kham chuan ruma kan luta lekha chu ka zir chhunjom maya ka thiante pahni chu khualum boka biaran in mai in hnoi lama kanom veka anni chu sitting room an oma chutinga lekha ka zir lai chuan ka room chung chi hi sanga room kha nia engemoni ronta thum dut angri muang changa kal thomin a chhunjomang du mai ka ria a chuat hi thing phelania thom hi hriata ol hrim bok kan ngai thla chianga engma phei chu ka hria chhunjom le lem hleilowa thom chu are le mak mai ni chu ka beng cheria ka ngaya lekha chu ka chiar chhunjom le tamaya ka thian de po an rui ta ni yang miron mang tha mu turin an ruma ve chuan min chho san ta ni lekha ka zir tu em lai chuan chawkalam panga hian tong ri sur thom ma se engen soi tak hriat hlei thei si lo hi ka hrele thina ka thian de pahni chu anon chuk thlalianga ka ngaya engemoni anin hril ru ni te chu ka ring deuh nui deuh tut pa chuan chumi te pahni chu biar mai in sia an van ru em ka tia kaum hmuna chuan kalo nuya lekha chu ka chiar chhunjom le ta ni lekha kan chiar le chu kalo mu thlu ni yang tuber in khong ria chuan ka har zuk maya ka hoi chuak chu thli chu halo thona sa em mai tuber ka kal fel khan ka hresia aloin hong le vek mai chu makati ema ka ba khar thamol mula mut ngal ka tum lai tak chuan chawkal ma phun ri po chu alo la ri reng ani chu an van meng rei em ve ti pa chuan ka pheya ka ba in chu thom chu a top ta chat maya engemoni in thuai ri wak chu ka hrele to tuma reng anum lowa chunglai kitchen na vel chu alo thim khop mai box si light and off vek mai box si ya light kanon chu washing machine chu alo in thuai ri rum maya thuam hnola engma suk turin kan da lut box si lo tui ringot mai chu oma ke po chuan machine chu ka off ta ngal ani makati bok nen kan lau ve deuh tatlat maya room alu pa chuan room kong khar ka khara kamuta dai mai ni nichina in ber sur ka hriat te kha tu te nge ni tang le nge nia ka beng cheri mai zok ti chu ka ngai tu mai maya machine in thuai ri wak mai te kha makati tatul tul mai atu kholo war chuan tu thuan kanei la chuan Victor chu ka zota ni jana in chho hnuwa khan iron chuklem ka tia sanga hi heti lai hin ala tho ve lo bani Victor chuan chuklanang kan mu ngal dai atia chuti anga soi mek lai chon sanga churon chukla aron ti ve ngala ni jan mutura kan chho kha kan mu ngal mai sin kamu manga chuan kanina hian Peter mai chuar de mai kalo muwa chuak ro kaina ni hi alo tia makati khop mai kamu dan chuan kanin chunga dik tak hian ani atia katong ve ma chuan katui halin minti har daya aron ti chunjom leta ke chuan imu mang mai ni chu kalo ti saka ngai thadeu chuan ke ni po chu tu thuan chu kanai chunjom leta ni college te kan kala kan hole maya hemitlaya hi chuan engwak ma thom hriat po kan nei lo kan ni lai chu chuina chuan kanom ve to ome thom po engwak ma kan hriat chunjom talowa enga wak ma kan lo ngai le to lowa kan thil ton vel chu kan thei ngil min der ani to zo ko me Saturday zana niya atuk chu college kalangai lo boka kan tia balcony te reuh te oma chuan kan thian thum chuan zu kanina kan ti ho vel mai anu dawa chuan in chunga lutin in khel kanin mai lai chuan in chunga chuan sazu tam deuh tlan sup thomang chu kan hreta ke chuan sanga chu haren chinte sazu ni lo mo ka tia ahan chho tur ading don chi chu karen choron thim ngal muk mai le emergency light lak pa chuan in chung chu kan en chinang e tia Victor chen pui tur na soma
Victor la chuan I do ye maya ti pa chuan han chho mai te lo ti phur lo zet mai le phun wan wa chung chuan han chowa a hnu de wa chuan ring tok hian kamhing le Victor a hming ring tok mai chuan aron aw pa aron tlan thlaboka in chunga khian man zana kamumanga ka hmu pitar kha karum kota tak khian ka hmuwa milo en ring mai aron tia a mela tang chuna lau ti chu hriat khop mai a khura sa box sia ke chuan izuruin I musual mai ni lo mo ka tia Victor la chuan musit mel deuh oilo mel deuh hian sanga chu alo nui vela sang la chu tong po tong thalei theilo hian inoi lo chuan han kal ve chinula tia ani kan han en veange ka tia ke po chu ka chho ta hala Victor po chu miron zui ve hal mai boka kan han thleng chu engma kan hmulowa sanga chu kan ko chowa khoyange ipitar te chu kan han tia tong po ana tong tha thei mang lowa lau mel deuh mai chuan ta khan om renga lom ni china khan atia Victor chuan chuat beng me hena nui ke chuan izurui ni musual mai ni don kha katia ani la chuan ka musual lo chiang nu tuk milo nu yalom ati ve tlat mai boxi ani chu natu ga kan soi thadon nia current tom boxi lo imu to angu katia sanga chuan ke chu ke main kamungam lo inbula ka lo riang ve mayang ati kalma mai ho mai khumate si mudun ka pelo ka lo tia idule Victor bula khan muro ka ti pa chuan emergency light chuta kan tun lai chu lak pain ka chuk thak sana anni po Victor ruma chuan anin zui lu dun ta anmu ve ngal ni mai ka shebok karui ve deuh hleka wangin kamu chu kamu hil ngal maya jingdar thum ve la chuan chiang tu mai hian ka har lol maya current po chu alola thim reng mai in chung chu thim tha khop maya karung ceiling fan chu virang deuh hian arile tra thin enge moni leo thlina chemu moni le katia ka phone flashlight katienga kan chun mai chu ka thil mu chuan minti phuchiang te sin ka khong hal vek ni mai hian ka hria trepo ka tre thei ei lowa ni kho thalawin kom ngal hani ta ber mai atu kholo war chuan Victor chuan milo kai thowa milo soi nok pa in choi tong ron tho to ro aron tia a chuak le ngal maya ke po chu ka thowa ka in bual zo dar thalang ma ka ding chu thil hriat chhuwa ka nei ta zok mai chu thil ka hriat chhuwa chu ka ngai tu ta ka hlau thar ta em maya khatia flashlight enga ka han chun khan fen chunga khan pitar mai chu war deuh mengrum zat mai amit meng po sen vek mai ka han huwa thin rim melem em mai hian milo ena milo ko hu mai ni ti chu ka hre chuak ta zok mai le ka hlau thar le tatlat maya din po ka ding tha theilowa ka kai za te chu asai ngal dat mai minute som panga don mai chu tinga kom hnuwa chuan sanga chu aron lu ta enga tinge khatiangai omring aron tia local roti pa chuan Victor omna lampang chu pan pa chuan ka thil ton chu ka hrila sanga po chuan ka hmu ka ti mol khamo inoi du lo vela atia indang han lo hanin son turin poisa kan nei lu tu box si lo tuna kanin luaman hi dil le tila min pedon teu si lo kholai riangot la a thei box si lo ril ru chu ha du ngei mai le Victor chuan an ton ve lo wang chuna oi wak lo wa laum hri photila engemaw kan tong le ni point tun thla chu kanom nge ni angai omna tur dang kan hre box si lo wa atia sanga chuan rialo chu adu to lo kher mai ti wak ngai na la chu hom si lo wa tlai lo nia ke chuan ton le ka hlo wangin zu lei tubila inin rui na pila kan chat thade ton nia ka tia sanga ngai dan si lo ni ve bok zu chu ni dang zong ain kan lei nema kanin ngal chara ni kanin zo der mai sana po kaina alo tlai to khop maya cho po kan lei lo kai po kan kai tha to khop maya chutia kan ti mul lai chuan in chung lampanga thomaranum pitar nui vakri te chapri te ka hreta nuai mai le kanin en ngal thup maya kan ngoi ngal thap mai sang hlau tuk chuan miron kwa chung maya a trap lo chawani rui zong po are ngal duak ni mai chuan ka hria Victor roi loin la pa ve deuh chuan han fiangu
hetianga mutpo min timu thatir lo tu chu ha tia chuti lai tak chuan lai da lo thim ve bok nen phone kan ti enga muang chang chuan kan chowa vika chuan ma hruaya baseball betang deuh mai hi keng boka vokin ring deuh mai hian ain tin chhur ur maya sangala chuan min kuang he lutuk chu min liak lo chau ani to mai si kan chho thama phim khur deuh chuan in chung chu kan han thleng chowa alo rim chem em mai zun hing rim le eng mo thi to rim te hi nama athang deuh huam mai bok nar kan hup nga la Victoria chuan a baseball bet chuan room kong khar rilo chuan lampang ne kan riat chu an hol honga thom wak po chu om to lo ma se thil ri neu uin saru an khel mol riang chu tiang deuh tak te chu kan hria room chung kan han lu chu athang le zuala awi deuh huam thei kan hanen kual vela engma kan mulowa sanga chuan khum hnuaya khan engmo che deuh zuk ka mutlatin ka hria ti pa chuna ko ka kan han kun ruala kan hanen chu pitar te manjana ka mu khan zo te thi to hi lo kenga alo se mol mai ni chu aka vela te chuan thi sen chu kai nuang maya a zo te ken chu ril chu lo chuak pur mai bok kan hlau lu tuk chu atua ma chu tlanang ti kan ngai lowa rang tok chuan kan tlan thlanga la pona kan chhuwa ka sanganen tholop chung chuan kan trap deuh pur mai kim lo kanum tatlat maya khoya nge Victoria kan ti zo chia ring to ka chung hian man mo to kin ron tlan chhuwa ka trap pur chung chuan ingange min kalsan khanu khan ka ke min pot betlata kaw wak chawwa nangni la engma ngai tu lovin min tlan che san te ya baseball bet khan ka hlap popa karon tlan chengal ha tia chumi jana chuan mut po kan mu to lo kan tlai war ringot mai ni po na chuan atu jinga chuan omna tur dang om hek lo le kan lut le lo thei si lowa in hnoi karuma chuan kan pathomin kan in no kho ma thlakhat atlin thleng mai chuan hlau chungin kan la om ta zelani tin min hril